nitin isuane ngai thatu zong te in zawa in chibai vek ule kan trong trai na asia ti mangin pathian thu ilo ngai thla hawang u Psalm number somthum palina chang som pasaria tanga chang som pariat mi fel chu an awa tin lalpa chuan alo hria a an mang an na zonga chuan a chan chuak ta a lalpa chuan thin lunga lung chhia te chu a nei thina ril ruwa in chhira piang te chu a chandam thin mangai pathian ti in shemaila kan trong trai na chan na kan be se ang kan hmu lo chuan min ngai thalo min chang du lo kan ti le zung mai thin lalpa hian kan trong trai na hi hriat lo anei lova kan thin lung du zong le kan mamo dik tak po a shevek zo kani ama rin na kan nga ngama vui emo soi chengot mai lo hian pathian ro rel na hnuaya ikun meyang u kan mang an na te hi kan thlen fo thin kan du anga chan na kan hmu lo te hian kan vuin kan soi chem mai zela kan dil na te chan na shefia thiam turin ama a kan tluk lua rin na kan om hi angai thin ring chuang lo hian kan du hi kan thlen ngota alo thlen ring tak chuang si lo hian vui mai ero kan sam viau ani hi mani ta na thaber tur po she thiam lo hian kan du lama kan por viau ringot thin ani hi pathiang kuta ing nga mai hi awa tha em ani chuan engtika ma ama ring tu te chu min thla thlam ngai lovin kan that na turin engkim min tho sak jok thin ani sia kan ti dik lo na a te po in chhir na tak nen ama kan pan hian ani chuan kan sual na te ngai dam mai ni lovin min thei ngil sak veka thiam chan na chu min pe thin ani sia suala kan tan na atanga chhuwa du ve tho hian chanpui na kan dil thin ma se du dan le tum dan nein pathian chuan min ron ti lo tir top emo chak lo na pe mai tur te hian kan han be se ngota keima ni lama hian sual hi kan do ve angai pathian thil mak ti tur ngak ringot mai lawa lalpa chakna manga kan chak na te hne tura Krista kan om hi angai ani kan du na le chak na te hi abodon lo ama ero chu tharawa nung kan ni to angin ti sathil ti te tharawa dowa lo ti hlum tur kan ni lalpa hne na tangin chanpui na chu alo kal ngei don ama kan rin phot chuan kan rin lo lai po in mal som na tam takin min vura alam kan hoile na turin hun tha te min pe thir ani hi kan malam hun te lalpa a kan nga chuan aro pui na kan hu zelang pathian hian kan du na a hne na kan thlen te kan tong trai na zong hi a shevek ama hun ruat le adu dan nga ka rin na ngat mei tu te chunga lom na thleng thin kan du dan le du hun te a hian lalpa hun ruat chu i ngak thilang u kan ta na tha sheber tu ani phun lo hian lom chungin arong ibol phot meang u Psalm somthum palina chang som pakwa mi fel shom na te chu atama nima sela lalpan chung zonga chuan a chan chuak thi lalpan mal som cheu ro se amen